clear tu te chibai kan bu ka cheu voin hi July ni kwa sang ni som ni paruk ni nga ni a tun hnaia ruah na satak sura wangin Mizoram hun hrangah leimin Tuilian le chhiatna dangte a thleng chho meka Lunglei District huamchhungah pawh chhiatna le harsatna hrang thleng mekin tunruma hian nimin le voin lama report kan hmu thei ang te kan ron tar lang dona amasa a kan soidu chu tun hnaia hmun hrangah chhiatna thlengah hian kan hriat thei china chhiatna lian tham avanga nunna chan emo hliam tuar emo anom lova nun phung ero a khailakna sa hle ani tunkara cholova Ruahsur chunzom zelawang hian theih bus stand pia pubiak zwala inbula July ni sari tholeni zan khan leimin in kong anho ping veka leimin hi a cha hle awang le Ruahsur chunzom reng awangin hemizan hian then fai ngai na a omlova lir thei thatem tak tangkhangin khwalzin ba ka theih veng then khatepo anin topo theilova nimin July ni riat khan leimin hi then fai ni in khwalzin tangkhang de tan waime theih branch hnaia size a whole section te chuan e rongan bo saka damlo na tak man hmo thlak taka damdo in a hruai ngai chu leimin kara hian waime theih branch ten an zon kai ani theih branch waime hey talkung apina wangi damlo damdo in kalki ngai kinom china tiang hian in he waime ni hi ban nuam chin tak tran pui ngai ke tran pui tu hết cái lỗ này cái sáu ôi mẹ chú chặt quy hai cái chân quy tu anh ấy này hi lòng lẹ chín này thì here lấy mình ca ạ cái mình gió nè theih huamchhungah hian tundin hmuna hmun engemaw ta leimin theihna lai ala tam hle a leitla te hi then fai ngal zel ni in Ruahsur chunzom zelawangin leimin kara lir thei an tangkhang fowa voin tlai chanchin bua seilai thleng chuan theih huamchhung bika leimin avanga lir thei tangkhang anom hriat ani lova heti lai hian theih ta leimin thinna helna tura kong chung lama kong sial thar black top na tho mek chu Ruahsur awangin tun kara tho chunzom thei anilo ti PWD ho tu te chuan an soya kong luan tur meter za som saria meter som thum pahnih vel an black top to thu an soibok nikum lama bual te daya leimin thinna apo tun hnai Ruahsur awangin leimin in kong anho ping le a leimin hun hi July ni riat zan lama thil thlengani an rin thu khutlang hruai tu te chuan soin nimin July ni riata an kong then fai to chu ni zana leimin in achil le veka voin lama kong then fai na tho ani mek lain voin chokmadar som le chan vevel khan bualte khwa le tundin hmuna leimin in kong anho pin na inkar hmundanga leimin thar omle in nasatakin kong puya hno pinga leimin omtharna lai hi bualte atanga longtlai lam an khopel chia an khwa atanga lang theilo chia ani thu khutlang hruai tu te chuan soin helai hmuna hian voin kha mitlom ngai ten longtlai lam pan tur ruang chu leimin nasatakara an zon kai ani hi pason in anti mo kai chen mo phải用老嘅，用老多咩？cái này 冇，主要就是用我可能不多，主要是。số làm này sẽ我攞，佢一輪就你硬老嘅，都碌。
theih hai tara mi ti Woro aron saya ni yo. Woro. Kau kan mana kau? Kau kan ni meru. Kau lian kau. Kau mau bro. Kau mau bro. Ini dah ni ni tolong. Nói là có tiền hết cái cầu. Woro kau beka asal ulah beka asal beka. Ta cuốn cái khổ ta. số làm số còn thầy sẽ Đây là cái rồi số. số làm số lỗ phi bị lỗ sẽ tu mà số in man bol tụi anh cho sửa rong nữa đây mình thích chuông tê tại quý một cái kalau kita tak bingung ikan itu kalau jengol dong jengol kan mình thích chuông tê cái lông cái thân đầu cho mỏ nát chỗ á mày man bò lâu lắm oh Anu kan beng zong. pakat kan anu gak anu gak biar asira kalpi ulah pakatin Are lai tak. Bualte daya leimin na hmun hi voin khan bial tu MLA Pularam liana papu ya chuan atloa bualte khotlang le thwal thu tan chanpuina poisa fai hlanin fur alo thlena pianga an boina thin chungchanga tangkhang te tan bualte khotlang chu fakomati thwa soya bial tu MLA ba ka hian helai bial tu BDO Pigrace del rem diki sailo chuan DDMA sumatangin bualte khotlang tan sum faya hlana pu kolin hlicha SDO sadar longtlai po in bualte khotlangin tangkhangte an buai puina sen sawatan SDO longtlai mingin sum fire hlan bok YMA Support Quarters Lunglei Shwai tu te po in voin ve khan bualte daya leimin na hmun hi an tloa YMA bualte branch ne na tan puina an hlan ba ka Central YMA tangin bualte branch tan cheng sing khatle Thaizol branch tan cheng sanga an hlanani pusila rindika secretary YMA Support Quarters Lunglei chuan kumliam ta atanga bualte khotlangin khwazin tangkhang le theih khaltu leimin avanga an lo buai pui to dan chu Mizoram mi pui mai ni lo news outlet le social media kaltlanga ramchhung hmundanga Mizoten an ming that pha le ti soin bualte khotlang VC le YMA bualte branch te midangte ta na anin chhit en na chuan Mizo ni hlutzia le akula taya chachuak YMA shwai tu le member te avangin YMA po in rampuma amoi pui thua soya bualte le thaizol khotlang te chu khwazin eitur bua sei thua an hun ton azira ruah manna siam shelo tura cha in thunei tu ten helai kong tlang ma a hrangjal kon lama theih chevel an thunun po theih khaltu le khwazin ten zom sham tha ati thua soi bokani YMA Support Quarters Lunglei Shwai tu te soidanin tundin hmuna bualte a hian kongchhia wanga tangkhang mi zathum chuang le thaizola mi somsari vel omin bualte lama anin hno tong lo nan hrangjal kona chimlam pan tur te tan danlai lok ni in hetiang ani awang hian tangkhang anom tan meka voin tlai chanchin bua sei lai thleng khan bualte daya leimin hi then fai alani lova leyetlak chunzom reng awangin kongtang hun tur hi soilok thiama harsa in zanin thleng hian khwalzin te ni hni chung an tangkhang ta a bualte ko tlang chuan eile in an siam sakba ka thlenna in tur semin mi khwal thatnem tak an dol mek ani tun hnai Ruahsur na sa awang hian khotlang tuipui chim chin po asan bela mani chen na in chhuasana hmun him lama in thiar lut anom belzel
khotlang tuipui lian hian tlabung mai ba ka ache vel khwa tuipui kam hnaia omte nasataka chimin khosak phung ati buai hle a tlabung kho chunga tuilian avanga inson chuak chung ko somthum pali tiperagal khwa tuilian avanga inson chuak chung ko somthum pangavel azawain hriat theih chinah tuilian avanga inson chuak chu chung ko somruk pakwa ani to a hmun niam laia om tho in biak pawna thatlawa wanga an din hmun hriat theih ri lo anom bokani heti lai hian tlabung chon pui venga leimin wanga inson chuak chung ko pathum ombelin tun din hmuna tlabung chon pui venga chung ko som pahni chan mari venga chung ko pahni an zawain tlabung kho chunga chung ko som pali de chuan leimin avangin hmun him panin an chenna an chhuwa san to a heti lai hian kho chung hmun engemaw zata leimin te nau dang thleng nualin ruahsur avanga chhiatna hrang tuar theih tlabung SDO civil pu Moses tel fakomatlaw kai shwana hnuaia a theih anga chhomdol zel anni Hãy đi cho nó không lâu, cái ta đi cho nó. Meranor. khotlang tuipui hian tukin khovar don hnai khan tun trumbi ka Tuilian chaklai ber thlengin avain chawhmalama po chakvak lovin tuichim china san bela khotlang tuipui hnar lam khoshang shanga ruahsur chhunzom tori lawa wangin chahnulama tang khan Tuilian kallaya cholri ani tlabung branch hruai tu de chuan an khwain Tuilian an tor chungchanga khodanga mi ten ngai dan dik tok lo an nei palni asoin tun thlenga anom na hmun chhuah san hlen du lova an ngai na le Tuilian tanpuina dondu avanga an omna ngai lua zui zel nia an ngai chu adik lo hle ni in an soya Tuilian tuar de chuan in son chhuah du ma se in ben bel na tur hmun dang rem chang an nei lo thu le sarkarin chu tianga ta na ruah manna asiam saklo chuan an tan thil harsa ani thu an soya heiba ka hian tanpuina sum chu it om tham an don ngai lo thu le chu po chu kumnga dana emo chau an don thin thuan soibok kan soita kang khan tun hnaia ruahsur na sa hian Mizorama chhiatna hrang thlen ma se Lunglei District huamchhungah chuan chhiatna lian tham hliam le nunna hial chan theihna a thlen hriat ani lova tukin lama hnathia le donin kara leimin in hun engemaw chen kong atipinga chanchin bua seilai chuan helai kong hi thenfai to ni in nimin July ni riat tlai lama zobok norta pusilal bia ka in bula retaining wall chu achima an kailon achim telawangin nizan lama antang khanga pusilal bia ka te in hi kong puya tangin ahla tham dewa anin bula retaining wall atangin anin pannan kailon do kain retaining wall chim hian kailon hi achim puita ka wangle luna le chhuana dang a omsi lo avangin an nupa in an tang khanga voin lama mitlom ngai ten leilon an do sakani Ruahsur hnuaia ATL road ba ka zobok le hnathia lama te leimin han ombok thin ma se rang taka then fai thin ni in khwalzin tang khang an om hriat ani lova
chuti rual chuan zobok le theiriat huamchhungah te hmun tam taka leimin la om renga wangin helai hmun paltlang tu te hian harsatna an tok fowa lo theih lova paltlang tu te tan po fim khur atul hle ani